Aw. I ka hming chu Gospel Ramdinmawia a ni a, Lailen Consulting ah hian Director, Founder ka ni a tin i Chief Operating Officer hi ka ni bawk a. I ti hian Pu Malsawm Tluanga duhsakna kan chang a, hetiang kan thawk ho thei hi kan lawm hle a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. I kan kal zel hmain I kan company chanchin tawi te mi minute hnih vel han sawi tel lawk kan duh a, keini hi sawi tawh ang khan Lailand Consulting Private Limited kan ni a, i kum 2018 ah khan kan in corporate a, company angin kan in din a, chuan kumin hi kan kum rukna a ni ve tawh a, chuan IT leh ITS related service zawng zawng hi kan khawih a, chung zingah chuan software development te, hardware supply kan tih ang chi computer han tih te, chuan chung bakah chuan DBR siam consulting ih consultation ang chi te kha ih sorkar department thenkhatah te pawh kan tih sak a, ih tunah hian tuikhuah tlangah khian ih office hi kan nei mek a ni. A tirah hian mi paruk vel kan ni a, sawtah i Thuampuiah sawn AMC building ah sawn office i te reuh te hi kan luah ve a, chutiang a bul tan chu kan ni a. Chuan tiang hi a founder ho kan ni a, director ho kha kan ni a, i Pu Alana hi kan chief executive officer nia ni khan a chin khan a rawn ding tawh bawk a. Chuan tunah hian i project hi 300 chuang hi kan khawih ve tawh a, i kum ruk kan han indin chhung khan. Chuan kan project tlangpui hi Mizoram chhungah sorkar department atang te hian a lian pawl kan i primary source of revenue chu a ni a. Chuan i private business eng emaw zat kan support tawh bawk a. Tin Mizoram pawnah hian client hi eng emaw zat hi kan nei tawh bawk a ni. Chuan tunah hian thawktu hi mi 50 chuang keimahni nen thawhpui te kan nei tawh a, chuan ISO certification hi pahnih heta kan tarlan ang hian kan nei ve tawh bawk a ni. Chuan sorkar project kan khawih bakah hian services kan neih kan han provide bakah hian i product hi chi hrang hrang kan nei a, tuna kan tarlan hi pathum a ni a, Lersia Play hi Mizo movie enna platform a ni a, Mizo movie hemi Lersia play kan siam atang hian Mizo movie film industry eng emaw chenin i kan khai kang vein kan hria kan lawm hle a, kum thum vel hei kan run ve tawh a, i Mizo film industry sum che vel hi six crore vel keimahni platform ah ringawt hian a ni ve tawh bawk a, chuan sulhnu hi chu kan hre vekin ka ring a, i covid lai khan sorkar te pawn tangkai takin min hman sak a, i hemi mipui tana rawngbawlna tan tih khan i duh piang tan hman ta kha khan ti a, chuan i Darbu music Leh audio app hi kan han ti bawk a, hei zan ina i zai tur i tlangval ke hminga te ho nena kan duan chhoh hi nia an ni te nen hian partnership a ti chho kan ni a, tunah hian i hemi album cassette an awm tawh loh takah chuan Darbu app kan tih atang hian i album tam tak an hralh ve thei tawh, thenkhat te chu nuaih li nuaih ngam an album hralh te pawh kha an awm chho ve tawh a, hemi hma kan tih hmai chuan an revenue generate na hi youtube te leh concert te kha a ni thin a, tunah chuan Darbu app hmang hian engemaw chen an ti ve thei tawh. Heng bakah hian sikul MIS te, sikul dot in kan ti a, tin eh dawr dot in te kan ti a, dawr hmangina an hman theih tur, an dawra an sales te, an inventory vel an tih theihna tur ang chi khatiang hrang hrang kha kan nei bawk a, ih chutiang chuan ih lei lian hi kan function chho ve a, ih tihian kum rukna kan kal mek a ni. Chuan kan tih tur tak takah han kal chhunzawm ila. Kan hmuh ang hian ih a mobile application hi thil eng nge va hman harsa tak a ni lo a, thil simple tak mai tangkai si a ni a, hei kan mla zawm tak Pu Malsawmtluanga hian ngaih eng nge ih idea tha deuh mai mipui tana tangkai tur si ang chi kha a lo nei a, hetiang chiah hian ih technology hmang hian mipui tan hian service I tha deuh deuh hi i a provide ve thei mipui tan a awlsamna leh tangkai deuh deuh hi i a siam thei ni tih hemi app hi example pakhat a ni tih kha kan sawi duh a ni a hmasa in. Chuan home page kan tia kan sawi nghal tan nghal mai ang a, hei hi a app kan luh chiah lo lang tur a ni a, aw rannung a lo vak leh tawh he hetlai hian. Aw i hetah hian eng nge a summary deuh kha a lo lang a ni. Chutah chuan i public asset kan tih sorkar hmun hma neih te, tin project mla fund atanga project khawih leh. Sorkar department hrang hrangin khami constituency chhunga an project neih ang chi kha a zat kha a number kha a rawn ti lang a. Chuan hetah hian news update khami i mla in mipui hnena thuchah duh emaw a constituency chhunga hmalakna chi hrang hrang i news update a awm chuan hetlai atanga luh tur hi a ni a. Chuan hetlaiah eng zone ah hian kan click chuan Nichina thil pawimawh deuh kan sawi mipui tan grievance eng emaw lungawi lohna emaw thil tha zawk mla tan a constituency chhung atana thil tha rawtna va thlenna kha a ni a. Chuan hetah hian directories kan tih hi chu i phone number pawimawh i a constituency chhunga phone number pawimawh ang chi han dahna tur kha a ni. Aw. Chuan asset directory kan tih chu nichina kan sawi sorkar hmun hrang hrang ih a constituency chhunga awm ho han enna kha a ni a. Ih chutiangah chuan ih heta kan ziah ang hian ih school te, ih department building te, tin ih playground kan tih emaw khatiang sorkar ina a neih asset hrang hrang constituency asset ho kha a en thei a. Chutah chuan ih a thlalak te, ih tin sorkar ih office a nih chuan staff engzat nge thawk tih te Khang kha en thei ngatin ih Google Map a ih location kan va hmeh chhuah kher ngai lo hian heta tang pawh hian map ah khan a va en theih dawn bawk a. Tin, heng hi an awmna hi tana intlar nakinah chuan data hi kan enter anga a lo intlar thla dul ang a, eng ber nge va zawn kha a harsa ve thin a. Chuvang chuan local council base te, RD block base te khan ih awlsam te khan a filter chhuah theih dawn bawk a ni. Chuan hetlai hi ih nichina kan sawi pawimawh deuh kan ti kha Citizen Grievance and Social Auditing kan tih kha a ni a. Ih hetah hian ih mipuiin hemi an ngaihdan an an lo sawina tur thu an lo thlenna tur kha a ni a hetlai hi. Chuan hemi nichina a eng kan hmet anga kan tih a an luh kha chuan hetah hetlai a hmasa berah hian a rawn lut anga hetah hian ih eng nge General Notes An han dah a, chuan continue kan hmeh chuan phone number enter na tur a lo awm ang a, chuan phone number kan enter hnuah OTP a lo thleng a, OTP kan confirm ang a, chuan chutah chuan hetah hian veng an hming te veng hming te thu rawn ziahna thupui dahna a awm a, ziah tur a awm a, chuan type thiam vak lo te nih chuan tah hian an aw chauh te kha record theih dawn bawk a, chuan eng emaw I mla fund hmanga sorkar enge hnathawh kha a chhiat lutuk a complaint theh luh an duh chuan hetah hian a thlalak te kha i an lo upload thei dawn bawk a khang kha a ni a. Tin, i hemi phone number verification kan han tih kher chhan pawh hi enge a phurna zawngin a vawi hnih khat button hmeh a i A lo complaint tu va zawn chhuah lutuk theih loh te pawh kha a awm ve a, khang ven nan khan mobile phone verification kha kan ti a, ih ngaihdan mumal nei ho chauh kha eng emaw chen chu khami hmang khan filter ve theih dawn a, tin eng emaw ih thil duk dak lo deuh te emaw ih eng nge ih han invauna ang chi te pawh kha awm chuan khami mobile verification kan tih tawh avang khan Ih khang kha a inzawn chhuah theih dawn bawk a, tlaka security pakhat kha ih a ni thei bawk a ni. Chuan information center kan tih kha chu ni chin a kan sawi a home page atanga news updates kan tih kha a ni mai a, khatah khan constituency chhunga mla emaw sorkar in hmalakna hrang hrang kha mipui hnena va hriattirna khami tur kha a ni a, ih khami ah khan Khami update hrang hrang kha mipui khan an lo hmu thei dawn bawk a ni. Tin, khatiang update thar a awm chuan i app notification khan dawng bawk ang a, tikhan mipui khan lo en thei dawn bawk a ni. Tlai hi chu directory kan tih hi chu party worker te tana hisap deuh a ni chungin mipui tan engemaw chenah a enge Ih, a tangkai hle dawn in hriat a, eng emaw party ih lama ih eng nge hma la thei, ih khawtlang tana hma la thei han biak pawh mai theihna tur ang chi te kha tah hian phone number kan dah dawn a, CM office directory te pawh kha hetah hian kan dah dawn ni. Chuan hetlai hi ih social auditing kan tih zawk mah kha a ni a, mla fund leh department hrang hrang project monitoring leh auditing tih theihna tur kha a ni a, awmzia ah chuan Ih, hetah hian chi hnihin kan dah mla fund project leh department project tih kha a awm a, hetlaia mipuiin hetlai an luh hi chuan mla fund hmanga kan project zawng zawng kha ih an lo hmu thei dawn ta. Chuan hetah hian ih a financial year filter na kha a awm bawk a, hemi financial year chhung hian khawi project nge khawi a nih tih te, engzat percentage nge zawh a nih tawh tih te hetlai hian an en thei ang a. Chuan hemi A project hei hi dummy data vek a nia, i presentation purpose atan kan hman kha a ni a. Hemi i a project a an zuk click luh hian a project thlalak te khatiang hrang hrang te kha a detail leh zual khan a lo awm thei dawn hemi listing piah lamah hian kha kha tunah chuan kan lo ti lang kher lo a. Chuan hetah pawh khatiang tho khan department project hrang hrang kha tin a in list thlang a. Chuan an zawh tawh zat percentage kha hetlai hei a grey leh a dark grey te hian kan han indicate a, kha kha a hmuh theih dawn bawk a ni. Ih chuan ih a app hi ih Google app store ah aw play store ah leh ih Apple app store ah khan a download theih dawn a. Ih hei ih kan mla in an sawi tak ang khan tunah hian a app hi ih data kan la thun lo vang khan entir nan ih a constituency chhunga school office kan tih ang chi sorkar asset tih te leh ih data pawimawh hrang hrang kha la enter rih lo a ni a, amaherawh chu zan inah ih assembly lai te a ni a, hetlai hmunah ih hun remchang zawk a nih vangin hemi Google leh Apple App Store a ih kan la dah loh chhan chu ih khami data la awm loh vang kha a nia, tun atang hun rei lo teh chuan a in ready vat turah khan kan ngai a, ih Google Play Store leh App Store atang hian a download theih dawn ni tih kha i kan sawi duh bawk a ni. Kha zawng kha kan rawn present theih te chu ni e ka lawm e.